Kalphung tharin min bum tak si ah chuan vai ho bawk pek leh ngai dawn ta nih hi. Vai lo lut tur hi kan voh reng reng lo. Vai lo lut tur hi kan duh zawk a mahse an lo lut duh lo. Kalphung tharin min bum avangin vai an lut thei lo a ni e. Hmunphiah seng hun a intan leh mek laiin hmunphiah lei tura sorkarin ruahmanna a la siam fel loh avangin kuhnathawktuten an remhriat danin hmunphiah an hralh tan. Hmunphiah that duhna hmun Kolasib District-a hmunphiah huan siama eizawng chhungkaw tam tak chuan hnam dang sumdawngte hnenah an hmunphiah te an hralh thin a. Kumin atan hmunphiah seng hun a intan leh mek laiin Mizoram sorkarin kumin atangin hmunphiah lei dan tur ruahman a siam mahse sorkar ruahmanna a taka kalpui theih a la nih loh avangin Kolasib District-a hmunphiah huan siamtute chuan an remchan dan ang leh kum danga an kalpui thin angin an hmunphiah te an hralh tan mek a. Tun dinhmunah hmunphiah hi an hralhna hmun a zirin a hring kg khat cheng 25 atanga cheng 35 te a ni mek a. Hmunphiah te hi sumdawng kharchhawng ten a hralhtute remchanna hmun Kawngpui kamah te lei khawmin thenkhatin hnam dang sumdawng hnenah an hralh chhawng leh a, hei bakah hian hnam dang sumdawng ten a hmuna an lei sak te an awm bawk a. Hetianga state pawna hralh chhuak tur hian Forest Department chuan administrative charge hmunphiah kg khat zelah cheng khat an lo lak sak ve bawk thin a ni. Kha kha ni ta ni. A zpm lampang mi leh sa tan chuan a hralhna tur an la hmuh tho chu a, sorkar in rawlh pawh ngaih loh chu a hralhna tur an hmuh tho chu tih kha a ni mai thei a, mahse kha kha ni ngawt tawh lo va. A neutral lampang side atanga thir chuanin hmunphiah kha chiang 25 tih maw kha kg ah chiang za leh chiang 80 grade A leh B an then a hrang ta a, kha kha nia a chiang 80 chu silo chiang 50 pawh a pha lo a, a chiang 30 chiang 25 in an hralh a ni hring kha maw kha kha a thlau vawng a inthau vawng vawng khawp mai a, hemi minimum an tih mi kha hemi a rate an rawn siam hi minimum a rate tlawm ber hei aia a tlawm dawn chuanin kut hnathawktute tan hemi rate ang hian eng eng a la tu tur kan ngaihtuah sak ang nge tih kha a ni a, sorkar in a lei dawn e tih erawh kha chu a tawngkam ah khan sawi fiah tawh a, mahse tunah chuanin ruahmanna chu awm tho mai mahse kha kha takin a kalpui thei lo a ni. A hmaah an sorkar hlim hlawt a tih kha chu kan ngaidam vek a, ti mai teh ang a ngaihdam thei a, mahse hei kum khat A han invirh chhuak leh pawp a, season a rawn thleng leh a ngai te bawkin an kal leh ta a ni. Hei erawh hi chu kum khat chhung chu ngati nge an lo inbuatsaih loh aw tih kha keini mi mawl tak atang chuan a rawn thinlung a rawn awm ta. Chuvang chuan tun season ah pawhin hemi chungchang hian rawn sawi ngem ka hre lo va, an insawifiahna hi pawm thiam har viau tawh mai thei a ni. A chhan chu a rei ve ven vawn tawh a, mipuite eng nge ngaihdan ka hre lo va, a zpm tan lo sa phei chuan inkha kha ni mai intih ka ring tho va. Hei mara hmun phiah dah khawmna a party ang zawng pawn a kal hleih theih lova hei zpm lam kan ruling hruaitu te pawn awm khap mai a hmun phiah hralhna hi kan buai tlang a ni helai tlang dungah hian ih saw lamah sawn kan kal kual dawn a hemi a hmun phiah dah khawmna hi marpara leh laisoral se sawm ami dah khawm na nia a dah khawmna kudam ti teh mai ang hemi an saka hi. Fit za bawr vel tur a ngaih a ni teh chiah chu awm lo va, mahse fit za bawr vel tur a ngaih a ni a. Chuan hei khat vek a ni, 50 pawn tiralna awm mang lo ni tunah hian kan kal kual chin anga fit engzat vel nge? Umm a vang fit 50 vel tur an ngai a, kal kual chin dawn a ni. Tihian a sei khawp mai a e. Fit za mai ni lo maithei a a sei maithei hei ka kal teuh tawh a. A rapthlak khawp mai phone camera mai hian a fiah lo va hei hi saw laiah sawn zpm lama ih khawkhat mai pawh ni lo kan hruaitu te pawh an awm a. Hetiang anga hralhna kan nei mumal lova hi an pawm thlap a ni. Ih kan party tiin an tan hlur chuang lo va, tihian thlalak te pawh hi hawihhawm deuhin kan dil a, an pawm thlap a. Ih kan sawrkar ina campaign laia za a lei min tiam a kha, tunah 50 pawn hralhna hi dap chawp a ngai a ni. Chuan khi laiah khian ka rawn kal lamin Laisoral-ah khian aw ti hian a kut ama hi kan la kual ang a, Laisoral lah khian Laisoral tan rawn an lo lawt mek a, engtin nge tih dawn ka tia, chu pawh chu ke sang deuhin a hralh theih dan dan a man awm ang ang a hralh a ngai tawh ten kan zuar kual dawn an ti mai a, Chutiang vel chu khawthlang helai mar tlang dunga hmun phiah ret awm loh dan a ni e. Umm nie kha thahnem kan ngai tlang khawp mai a silpawlin hetia kaih mai hi nia tunah hian kan la hralh miah lova mar ihh Laisaw ral se sawm ho hian kan la hralh miah lo ti ila lo hralh thlar zeuh zeuh kha kan awm a ni mai chauh a tunah khua dur mek a ruah sur ta se an hmun phiah hi ih a man an tel hmain ih a leitute tana lei tlak loh in a chhe vek dawn a an mang ang khawp mai a helaia hi nakinah a ngaihna hria deuh te he video hi kan thawn dawn a ni ih khalaiah khan hemi thla la tur hrim hrim a kal hi kan nia keini thunga chu sawi tawh ang khan helai zpm hruaitute ka dil thlap a ih an ni ta a ni lo mahse an lo awm ve vang khan an sawrkar lai a zah awm e ka tia hawihhawm deuhin heti rawh te rawn tia.